scholarships.gov.in kan search nga National Scholarship Portal home alo langa Minority Scholarship hi October ni somthum pakhat thlinga in honga Defective le Institute Verification hi November ni som panga thlinga nia New registration a kan ludanga guidelines alo langa Shred masak tur tu zual chau kan endon ani Pre-Matric Scholarship Class 1 atanga Class 10 tan ani Aadhaar nei tan Aadhaar mingin je danangin fill up tur ani Pre-Matric a hian no pangin phone nei lo chuan nu le pa de phone number mang theya number pakhat khan fa te pani na in trom the ani Pre-Matric atan no pangin bank account nei lo chuan anu emo pa emo bank account mang theya bank account pakhat kha an fa te pani chinen an mang the ni identification detail atan Aadhaar number man theya nei lo chuan Bonafide certificate le bank passbook a phek ma saber thalak upload tur ni box pathum lo mi kan check anga domicile a Mizoram kan thlangang category hi thlan sual lo tur ania Pre-Matric kan thlangang deal du tu no pang hming kan type pang chuan scheme type a scholarship scheme gender kan thlangang mobile number kan handa a email an nei lo chuan ka kan thei bank IFSC code dikhlap invoice ni kan dang kan da dik chuan hnuaia bank hming alo lang mai anga alan thei lo chung kan type big lo tina ni mai type thata ngai tina ni bank account number po voi ni chutanga ya ain mil thap tur ni ain min lo chuan register click khuna ron soyanga edit le mai tur ni identification detail a hian Aadhaar kan thlan chuan dinglama number kan chulu tanga hnuaia captcha kan da le anga register click to mai tur ani Aadhaar an ni lo chuan bank account number thlan tur ania bank passbook phek kana thala kan upload anga 200 KB ILN lo tur ani tuna kan dil mek chu application ID le adole number poi motion kate chu kan hide don ani student application ID lo langa scholarship an hmuni chuan kumdanga pon rin char tur ni to a chu wangin chin che that tur ani phone number a khan message in dong don boka ID le temporary password lo inject don ani application ID kan type anga password hi message lo thleng kha ni a captcha type zo a login kan click ang phone OTP lo thlenganga ain je dan chi in type lu tur ani password hi thlang nga langa ya alo lan dan toren chinnan adik lo kan type ma sa chinanga siam thratura meron ti dan chu lang mai don ani password thar kan siam kha kan chin che tla don ne availam pangtara application form kan click ang register like and fill up to ho ka chu I edit thei to lova a box war ho kan fill up don ani kum khata chung ko lak lu za thi noi khat pel lo tur ani kan dil na tur school kan thlang dona state kan thlang photanga district kan thlang lenga li samsa tangin mo a hnuaia dai ko chullu tangin mo thlan tur ania search box atangin kan dil tur school kha kan jong don ani school ming enang emo school khat ring po section a zirin pakhat item om thei boka kan thlan tur kha hriat chen tur ani hrechiang lo thlan ai chuan an school lampanga han zon ma saila thamai kan du tak kan thlan hnuwa confirm nan select click le nga ya school kan threswal te ningon lo chuan andik lo thlan pal thei lo tluka ngai ni
tuna zirme class thlantur school an ni calendar a chun April ni khatania mase COVID-19 awangin thlak angai mai theya chu wangin tuna mi chu draft tur ani thoboka kathlang ri phot donani present class a hin class 1 kathlanga last examination pass than ngai lovina ronda previous passing year le percentage than sign ronda boka edit du chuna to pa submit lovin kan draft anga kan login thatle hnuwa kan edit thei donani present class a hian in class 1 chunglam kan thlan chuan last examination pass hi amaina lovin thlakang previous passing year hi chun pol masa an pass kum da turania previous class percentage hi chu an pol masa khan 50% an mutlina ngai ni Pre-Matric deal na tanangai lo hu chu kan kalkan zilanga marital status kan thlanga parents profession hi anu le patin hatho aum lo ni chuan others kan thlang mayang district kan thlanga tuna dil mek hi chu Aizol district tlang nom block ania house number le pin code kan anda hnuaia kan scheme thlan kan select leang atira khan Aadhaar mangila chuan save as draft emo final submit emo khani to maya maro chu Aadhaar kan man lo wangin Bonafide certificate kan download phot donani chuta chuan thlak kan belanga skula kan va sign tiranga printer kan vo sa chuan a print ngal mai theya master printer rem chan lo chuan PDF in kan save phot donani chumi tur chuan print kan hang click anga kan dun hamuna kan save anga chuan mundanga kan va print mai donani Bonafide certificate kan ti fel to chuan NSP home atangin kan login lenga application ID len password mangkhan kan lut lenga application form kan lutanga atopa submit page kan kalanga kan upload donani 200 KB len lo turani hi po hi certificate number hi school in lo pe kan khani maya pek chhuani kan thlanga amun le pe chok tu kan da lenga upload now kan click to donani final submit kan thlan chona edit thei to lova chu wangna ding ngei ti kan chen hnuwa chau final submit turani tuna mi chu thlak ngai mai thei te om takin save as draft ka thlang photanga tuna tan chuan veilam hnoi heng kan look out le phot donani